Tukchhuah nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu himna kawng Isua tih kan ngaithla ho leh dawn a. Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Sam number 62 chang riat thu hi lo ngaithla ila. Nangni mipuite u, englai pawhin amah chu ring ula, in thinlung chu a hmaah chuan leih bawh rawh u. Pathian chu kan tan inhumhimna a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. He Sam hi Israel te lal Davida phuah a ni a. Mipuite leh rimawi tumtute hnena a sawi a ni awm e. He thu, Nangni mipuite u, englai pawhin amah chu ring ula, in thinlung chu a hmaah chuan leih bawh rawh u. Pathian chu kan tan inhumhimna a ni tih thu a sawi lai hian ama mimal bik tak phei chu a him vak lo a ni. A chhan chu a fapa ngei mai Absalom-a kha a pa lakah a hel a. An pa fakar thu a chhe em em a, rilru leh thlarauah tuarna, rilru hahna leh thlaphahna in a nan buai lai a ni ve tlat a ni. Davida kha Lalropui leh chak tak ni mah se a khawngaihthlak ve em em hian ka hre thin. Hebrona piang a fapa Davida fapa upa ber Amnona khanin Absaloma farnu Tamari, ama farnu ni bawk chu a lo pawng sual a. A pa Davida khanin a hrem mai si lo va, chu chu Absaloma hian a hrethiam lo va. A thinin a diar ta lo va, a unaupa Amnona chu thatin a pa lakah a lawm lo hle a, an pafa inkar thu a lo chhiat phah ta a ni. Tichuan, a fapa hlahvin Davida hi a tlan chhe kual zak zak mai a ni. Chutiang dinhmuna a awm lai chuan Davida chu a lo harh zawk mai a. Puka bih ruk te, ramhnuaia tlan bo te kha a himna pawimawh ber a lo ni lo tih a ngaihtuah chhuak ta a. Chu a thil tawn kaltlang chuan he Psalm hi a lo ziak chhuak ta a ni. Lalpa rin hi ringtute tih tur a ni a. An rilru hahna te, an tuarna leh an hrehawmna te chu thuin Lalpa hnenah an leihbaw tur a ni tih hi Davida hian a rawn au chhuahpui ta a. A chhan chu Pathian chu kan tan inhumhimna a ni tih hi Davida'n a chhanna min pek chu a ni. Tunah hian stress emaw, anxiety emaw, depression emaw i nei em? I panic thin em? Stress te, anxiety te, depression nei panic thin kan awm em? Eng emaw natna leh harsatna avanga him lo riava inhria thlaphang thin, lungngai thin mang ang thin kan awm em? Kan inhumhimna ber Lalpa hnenah kan thinlunga thu awmte hi i leih buah ang u. Lalpa hnenah i thlen ang. Lalpa hming chu kulh bing a ni a. Chumi kulh bing Lalpa hnena tlan lut te chu an him thin a ni. Pathian thuin min hrilh a ni. Lalpa hnen panna chang hria a tlu lut thin te chu Lalpan a felna pehin mi fel chu a tlan lut thin a, a him thin tiin a sawi a ni. Kan la Isua ngei pawhin amah chu kawng leh thutak leh nunna a nih thu a sawi a. Amah lo chu pa hnen thlenna kawng reng reng shortcut dang emaw kawng dang a awm lo. Chuvang chuan himna kawng chu Isua Krista hi a ni a. Isua Krista hnen pana a hniak kan zawh a, kan chhui zel hi kan tan himna a lo ni zawk thin. Hei hi kan tan pawh zirlai a ni a, himna kawng Isua hi vawiinah hian a tharin i pan theuh ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen i tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian i thu kan lo zir ho leh ta a, ni tha leh hun tha min pek avangin kan lawm a ni. Khawvel ram hrang hrang kan thlir chuan indo te, invau te harsatna tam tak a thleng a. Chutiang karah chuan i khawngaihna kan la chang hi kan lawm a ni. Lalpa tukinah hian himna kawng Isua tiin devotion tawite kan lo hmang ho leh ta. He minute nga lek chhunga kan hun hman hi a ngaithlatute tan malsawm leh ang che. Vawiin kan nun kawng min hruaiin himna Krista pana bel tlat zel turin kan rinna min tihchak sak la min hruai ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.